ole ngai thatu te chibai le ve kule ma la hian lalram ro pui tak mai oradina lalram chu a oma chu lalrama anlal chu lalven sani in an puinen chuan fanu pel tha em mai lal fanu Myra-i an nei ni lal fanu Myra-i chu a hmel that mai ba ka chuan a fing reuh hle mai boka a mai ro chu helmang le thu oi lo tak mai hi ni in anu le pa ten thu tha te an han chil chang te po chuan along ngai pui mo lovin along ngai thla thadu ngai reng lavani lal fanu Myra-i chu mi har le pon lama kal chuan nuam ti em mai hi ani a thian te nen chuan ni tinin ram hnuaya te an kala ram hnuaya pangpar moi tak tak mai te nung cha chitin reng te jinga te chu nuam an ti thin hle ni khat chu lal fanu Myra-i le a thian te chu midang ang buk chuan ram hnuaya an kal le ta ram hnuaya ram sa te chu an ngam pa in lal fanu Myra-i te an infiam na bulvela te chuan an lo thla vel ve mai maya lal fanu Myra-i chuan sakhi te chu lo infiam puin an ei tur hnim na te alo pe chuti lai chuan a thian nu pakhat chu abula chuan aron kala Myra vo in taya lal chung kwa zanria khil ho na atel tur in rom ni ti in aron zota Myra-i chuan ngai pui mo me lo tak mai hian ke ma hi mo alo ti a thian nu pakhat dang le chuan SK sia lal rama an lal fa pa nang ma nu puya ring tur se in alo kal don an dilom ni ti in aron zot vele lal fanu Myra-i chuan ngoi te u thian te u lal fa pa ti ve chu ke chuan enga tan ma ka ti ve reng hle nem chuan lal ram in rel bol na thil vel te po hi enga tan ma ka ngai ve lavani asia po ka she pe vak lo chu wang chuan chulam chu soi to lawang u alo ti deuh maka a thian nu pakhat chuan ole a thalum ani chuan lui kam lama infiam turin kangkal do nem ni ang ti in alo jota an pathum chuan chu tha an ti tlang ta infiam turin lui lama chuan an kal le ta ni chuti lai chuan lal in lama ve thung chuan lal fanu Myra-i nu le pa te chu an mi khwal chom nen chuan zanria kil turin an lo om me ka lal fanu Myra-i chu alo thlen ve mai be se chuan an lo la nga ka ma che hun enge mo chen an ha hnuwa po chuan alo la lan reng chi lawa wang chuan lal le lal nu chu an lo thin rim ril ru to hle ni lal chuan an pui ne na chuan roji enga tingei fanu hi tun thleng in alo la ho lo ni enga tinge nun dan phung hi asia reng lo mai le ti in thin rim takin a han soya lal lu po chuan lo chan mai ngai na po aselawa kan fanu hi mo ke po hi an ti ngai na ka she bek lawani alo ti lal chuan kan fanu thu oi lo tak mai hi chuan min wa han ti jak mun to tak em tia han en kol chi nge moni don ni thu soi te la hi angai pui mo lo em mai le ngal ti in be don mel takin a soi ve le an mi khwal po chuan an ne na chuan lal fanu Myra-i chu alo thleng don to em ti alo zot ve chia boka lal nu chuan chan dan tur asiat mai lo wang chuan an mi khwal ne na chuan lal fanu Myra-i chu adam than fak lo thu le zanria kil tur chuan alo tel the abe che chi alo thu asui taringot mai ani ti chuan zanria te ane zon hnuwa chuan an mi khwal pa po chu a hon alo hun ta lal le lal nu chuan ge pon thleng chuan an wa thla an mi khwal chu akal liam ta mo tia chuan lal fanu Myra-i le a thian te lim taka an ron nui or thom chu an sheta an thian don chuan lim taka ron ti dunin an hun man chu nuam an ti zia te lakal non le nge chu tha an ti thu te an ron soi du na lal le lal nu chuan thin rim taka lo en chungin
lal in chunga chuan an lu chan ta a an fanu khusak dan phung awang chuan an lung oi lovin an thu a oi lo em awang chuan an lungai dun hle bawk ani chumi tu tlaya po chuan lal fanu Myra-i le a thian te chu ram hnuaya chuan in tihlim turin an kal ho le ta a tlai lama chuan in biruk siak an rut ta a Myra-i thian nu pakhat chuan Myra-i hnena chuan a hnung lama chuan kan biru donim ni ang ti in zoite in a han soi sar sara ma che Myra-i ro chuan a hnung luka an biru ni chuan an thian nu chuan reilote a aron jong humayang ti a hlawa wang chuan la deuh taka biruk tum chuan chulai hmuna jang chuan akal son ta ngalani ti chuan a thian te la deuh taka nimbuk phena chuan ava biru ta a heta hi chuan min ron jong humai mai the ho lawang ti in angai tu a ma che chumi hnu maya chuan mi tu te mo ti thom hi a seta a an rong chu ngai thla in thom dim tak chuan a han bi dek ka apia luka chuan mi pahni chuan mel tak mai hi lo dingin pakhat jok chuan abulami nena chuan thabia jana he dam doi tui hi lal in huan vela chuan kan thianga chu chuan lal chung kwa chu nasatakin adam lo tir don ani doctor thiam tak te po in eng tiang an sa po in engkol ma che tu man an tidam thei don mi alo bokani chuta chuan ke ni chu lalina chuan kan wakalanga an sia lovin dam doi thil ti theina te chu kan ti re sakanga ti chuan an waya an lo dam that nuwa chuan kan chunga an lom hle don ani chuta chuan lomana tan engi min pek don ti min zo huna chuan an la ram hi kan du thu kan soi to mai don ani la chuan chu min lo ti sang tu lawani chuan ama chu tanina kan khung mai don nia ti ena a soi ta a abulami chuan chu rot na thatang mai ani chu ti in alo soi zom ve boka athuria chuan lal fanu Myra-i chu a chungin a hlau thung ta em maya anu le pa de ni na atlai ma nge ya chu thu chu shil turin abi rum na mona jang chuan man mo takin in lampanin atlanta dora a thian te omna bula thlen chuan a thian te chuan ma chu an lo bia a ma che amhan mo to awang chuan Myra-i chuan a chang man to lawa lal in lampan chuan a thei tu bachakin atlan chun zum le ta zela chu a thian te pahni chuan ma ka an ti in an ni po chuan thil eng mo tak a thleng ani ang ti chu an lo ring ve ngalani lal fanu Myra-i chu man mo taka lal in chunga chuan tlan lu tin anu le pa te chu a jong hal vata anu le pa te a mu rwa chuan kanu ka pa thil poi mo tak mai shil tur cheu kani ni ti in ha awanga la thulop chung chuan a han soya lal chuan thinrim taka lo mel khui chung chuan itu soi eng ma kha ka oi don reng love chuwang chuan in soi thiam chop tumin chuan lam fasha te chu ron siam du chu alo ti ngal maka Myra-i chuan apa nena chuan nilo ko pa chu tiang lama ni hlei nem tia a han soi po chuan lal chuan du tok ro ngoi mang ro itu soi eng ma kha ka ngai thape mi alawani alo ti le maka Myra-i chuan lan te na chuan ma che ka pa tu na ka chu soi tu hi chu apoi mo lu tu kani chuwang chuan khongai takin ingai thlange nge turani tia a han soi le po chuan lal chuan a teu lo mai idot phwa chaw vel chu ka ngai thak sak don reng lo che ni doi thiam chung chang ti soi don po ni mala chu thiang po chu ni che ka ngai thla chuang lawang alo ti le maka atu soi tur chu apoi mo em awang chuan apa te na chuan han soi nia tuma che apa chuan atu soi chu alo ngai thla du tlat lawa Myra-i ne na chuan voi enge mo zat zak taka achiam to wanga a thinrim ja te chu soin chulai hmuna chang chuan kalbo wat turin a shil ta tuara
Lan upo chuan Myra eng ma sui ngai tu lo ipin dan lama kal nga ro ti in alo shil ve boka. Lal chuan sui chun zum le jelin tuna chuan idu emo dulo emo lal fanuti dan anga I ve hun tu ni along ti li a. Lan upo chuan lo sui chun zum ve le nga lin nak tu ka SKC lal ramachangin lal fapa nang ma rim tur che na lo kal do na Chatakin ilaudong song turani ang ti in aron soi chun zom vele ngala. Anu le pa ti chunga chuan Myra chu alom lo hle a ma chi an ni po chu an thin rim e mawang chuan eng ma soi zui le chi ni in a shetalawa thin rim dak chung chuan chulai mun chu a chwa san ta ni. Chumi tu ka chuan an chen lal ram SKC lal ramachanga lal fapa alo kaldo na wang chuan lal in le a che ve zong zong chu moi takin an lo che ya. Lal fapa chu an lal ram lo tu tura lo jin sakya tu ni lovin lal fanu rim tura lo kala ani wang chuan an lo ngai pui mo in an lo imbuat sai lok na sa hle ni. Adu le du lovin zia ani chuan si lo wang chuan lal fanu Myra chu phur lo zet chuan a hanin che moi ve ta a ti chuan ro rian na pin tana chuan thu in lal fapa ama rim tu tur alo thlen hun tur chu alo ngak tara na ni. Chu lai vela chuan lal fapa chu alo thleng ve ta a ro rian na pin tana chuan lo lu tin ata na thut na tur an lo buat chai lok sa Myra-i bula chuan aron thu ve ta a. Myra chu chibai ron bukin ama ahmu the wanga alom jia thu te atena chuan a han soya. Myra chuan mel ni lom lo zet mai lo ku chung le en po lo en du mia lo chuan chibai le chen ram lal fapa alo ti deuh muka. Lal fapa chuan kamhing chu Julia Sania tia han soi ve le chuan Myra chuan kasia lum kasisa reng tu lum impin chu ilo kalma tu khan kapa ten an lo sei sa tu lum alo ti le deuh maka. Lal fapa chu alaka chuan be donga ho thir nge chu atum thata wang chuan alo be thadu lovin hamte a han ham vel bui buya voi khat po amel chin du reng reng lo boka. Lal fapa Julia sa chuan a thei tu pin han kum tlang ne chu tum hle ma che a to pa chuan a be dong ve ta a. Lal fanu Myra chu kal sanin lal in pun lama chuan a kal chuak ta ni. Ma che an lal ram lama a le le ma chuan lal fanu Myra pa lal ven sa chu biak adu a hena chuan a kal ta a. Lalin along mu ve le chuan ama chu chataka lo dong sungin an lal ram chu nuwa ma ti le ti lo te a fanu nen chuan hun hlim tak an man the le the lo te alo zot ngal zung zunga. Lal fapa chuan ka hlim lu tu ka lum ma che ka mu dan chuan lal fanu Myra chuan pasalata na min ne chu adu chia lo ni in ka sha ni chuan thil pakhat dang le lal fanu Myra chuan athu soi ingai thalawani chuan re adama arin lo thu te a soi bokani ti in a soi ta a. Lal chu lo ni ha khak chung chuan ka fanu hi chu achang chuan achim ve thina lum ma che adu lo ang che ingai chu ke chuan thil dikani ka ring mi alawani alo ti a. Lal fapa Julia sa chuan ole acha engpo ni che in lal rama chataka min lo don suna wangi min lo duat mawangin lom thu ka soi ni tuna chuan ka kal tungi tia soin akal zui ta ngala. Lal chuan lo aw suin la ding ri tu le thil engemaw a hena chuan la soi du thu te soi ma che Julia sa chuan lal thu soi chu ngai thla zui zel tu lovin tulai ri lam chu apan ting tanal nala. Myra in alo ti vel da na chang chuan alung oi wak bik lo ni in alangani chu chuan lal chu atilunga in afanu chunga chuan alung oi lo thar le ta hle maya na setaka hautum chuan apin dan lam chu apan ta a
Machi lal fanu Myra-i bindana valu chuan lal fanu Myra-i chu a bindan chunga chuan alo reng lavani. Tuna zet chuan lal chu a thinrim tak zet tua lal fanu Myra-i chu a thian te nen ram hnuai lama infiam turin an kal le ta ni a ringa. Chuwang chuan a thinrim na chu insung thei to lovin sipai ho te chu a kova lal fanu Myra-i chu ram hnuai a chuan vazong nge tu le loman turin thu a peta ni. An thil ti tur chu sipai ho te chuan she in hu phur deuh hle ma chi lal chu a thinrim hmel em awang chuan a thu pek chu an nial ngam talava. Ti chuan lal fanu Myra-i chu zong ma tur le man tur chuan ram hnuai lam chu an pan ta ni. Sipai te chuan re lo te a chuan lal fanu Myra-i chu an vazong muta a. Ti chuan an mana lal nena an ron shuai ta a. Lal fanu Myra-i chuan apa nena chuan ama chu chua va turin angin loma. An lal ram chu din mun laom taka an din thu te a han soi ta a. Machi chu ta po chuan lal chuan a thu soi chu alom langai pui mo du chuang lava. Lal fanu Myra-i chu thu oi lo tak mai ani thina wang chuan a thu soi engkim mai chu thu taka angai lo vek mai ni. Lal chuan a sipai ho te nena chuan lal fanu Myra-i chu insang taka tan tir tu le kal khum mak turin thu a bizui le ta a. Myra-i chuan engtin mo nilo kapa khongai takin chu tiang chuan tilul chu ti in alo ngen loma. Machi lal chuan Myra-i thu soi chu ngai thadu lovin le lam alo hoisam le maka. Myra-i chuan a nena chuan thil poimo tak soi tura nei ni ti te chu han soi non le ma chi lal chuan a thu soi eng ma chu alo ngai thak sak du mia si lovani. Ti chuan lal thu pe kang chuan sipai te chuan lal fanu Myra-i chu an shuaya insanga chuan an tan tir ta a. Kongka chu an kal khum zui tanghal boka. Lal fanu Myra-i chu siom ti le lungai em in a chap pa chap tamaya alo chap nu hil ta a. Atuk jing alo ni a khuwa te alo varvel nuwa chuan Myra-i chu alo harve le ta a. Insang tuk vera changa a handa chua chuan chulan muna changa hlalo te a chuan a thian nu a kom ngi em mai alicia I alo kal mek lai chu a juk muta hlau maya. A thei to bareng chuan a thian nu chu a juk aw ta a. Alicia chuan lo sia in chunglam chu a han en chawa. Myra-i insang taka alo oma mo chuan makati in angai na a shelo hle maya. Myra enga tinge khalaya khani oma enge ti inu le pa ten he insang moi tak mai hi thil pe kata nan pe chen yang mo ti in alo zota. Myra-i chuan nilo avan a thak tak helai muna hian mitang kan zo kalum kanu le pa ten helai muna hian min ta ni kan lai ram hi tuna hian din hun hlaum taka ading meka kanu le pa la chuan ka thu soi min ngai thak sak du bok si lo chu wangin nang man min tran pui angai ni khongai in helai muna changa ka chua the dan tur kong hi min ngai tua pui wat te ati a. Ali che chuan Myra champui che chu ka du lom ma chi engtin nge khlai changa lak chua dan tur che ka sha the te lu lang ni alo ti a. Myra chu a han ngoi wanga ke man ti dan tur kan nai tuange ti in hun enge mo chen chu angai tua tarau rawa chu da chuan thil enge mo ngai tua chua anei ta a. Ali che ne na chuan silk la zai se tak mai le se phung te khoi zu te le thil dang ama mo tur chu lang ang te chu a shin nuwa chuan chung thil te chu arang the ang bera ngai tua sak wat turin angin ta a. Alicia chu akal khai mai lawa wang chuan man mo turin aw zui tuar boka. Ti chuan Alicia chu man mo taka tlan zui ve ngalin an thian dang te po chu awapuna. Ti chuan lal fanu Myra in ama mo chu lang zong te chu ngai tua sakin
in sang lama chuan an lo let le tawat ani ti chuan Myra-i chuan a thian ti ho chu zukawin a chuyang zel chuan lo ti turin a shila ama sabira tan chuan sikla zain se phung kha chonula ti chuan se phung kia khan khoi chu in tan don ani a ka chuyang zel hian in lo ti ngal vat vat don ani a atia ti chuan Alicia ile nata sai te chuan an thian nu an rin em mai Myra in ti tura a silang chuan a man mo thiang ber chuan an han ti ngal vat vata ti chuan an ti zo nuwa chuan Myra-i chuan an mahni chu zukaw le in ole tuna chuan se phung kha in sang lama hian tongkal tir ro ule ani chuan khoi chu omna azunga nga aron wak chhozel mai don ani ti in azuk soi le ta a Myra in ti tura silang chuan nata sai le ali sei te chuan an han ti zui le ngala ti chuan se phung chu Myra in alo soi ang nge chuan in sang lama chuan khoi zu omna chu zungin aron wak chhota a se phung in abula lo thlen ve le chuan Myra-i chuan se phung an thunna sikla zai chu lo manin chuti la chuan a thian ti ve thung chuan la zai mor le lama chuan shui khau le sei tak mai chu an lo thun zom ve me ka Myra-i chuan la zai chu ti cha hlawe mem chung chuan dimte in shui chu alo pot chauta a thian fel le fin tak tak mai te champuina zara chuan ajwa man na chu alo lo thling thei ta ni ti chuan Myra-i chu shuya chuan in thlungin in sang atang chuan awai thata a thlen thlang ruwa chuan doi khumuang lawin a thian te bula chuan an malak le zel dan tu chu a han soi le ngal vat vata doi thiam te laka tang chuan an dal ram chu chan chua ani theina turin ama vek chuan ruwa manna alo chiang fel le diam tu ni Myra-i chuan a thian te nena chuan sikla zai chu an lal in huan zong zonga chuan zamkwal vek tur le chumi nuwa chuan thingbuk phena lo bi ru turin a shila ama chu ama adoi thiam pahni a hmu tuna ram twai lama chuan man mo takata nin nimbuk phena chuan a bi ru ve ta thung ani jai lo te a chuan a bi rum na bul loka chuan an lal ram ti chia tum tu pahni doi thiam pahni te chu an lo lang zui ve ngala Myra-i chuan phim khur takin alo en thlarenga doi thiam pakha jok chuan a kori te a chuan dam doi tui mi ti dam lo thei tu tur thalo tak mai chu alo aksa ran tu boka Myra-i chu thum dim taka abi rup na hmuna jang chuan kal chuakin an hnung lama chuan avakal ta dan dana an sia lo hlan chuan chu dam doi tui chu alak ruk sakta a doi thiam pahni te chu tui inin an han ting chol hleka chuta chuan pakha jok chuan a thiam pa ipte a dam doi tui an da chu aum tu reng reng lamani ti a mu chuak ta a thiam pa hna chuan khuya nge ithila lai kha ida a ti in a han zota a thiam pa chuan a umna a sia lo thuli ama jok chuan a kol nia a lo sia thu te a lo soya an man ruwa tur ber an mu zo tak si lawa wang chuan an pahni chuan an mang ang dunin ati bo tuwa chuan an in putona nasa takin an in nyal buai ta nata sai chuan an mahni chu lawa win he thil hiam ni in zon chu tia lo soin magic dam doi tui an dana bur tere te mai chu an mahni chu arun en tira doi thiam pakha jok chuan Myra-i chu thinrim taka lo en chungin nang hi engtin nge kan thil khai lo ru ngam zu min lo pele le ngal vat ru ani lo chuan ilaka khan doi thil ka mang do na nia o ti in arun vauta Myra-i chuan an doi tiang aru ka lo lak sak chu ron en tir le in hemiten lo chuan engtin nge ka chunga doi in man theita kang ti in alo nui le var vara an doi tiang pu Myra-i chuan alo ru reng ani ti an han sia chuan doi thiam pahni chuan thinrim em in lal fanu Myra-i chu an ta ni
Myra-i chu an hmaah chuan a chak thei ang ber atlanin a thian ten sikla zai an lo zama chuan doi thiam pahnih te chu hruai thlen ngei chu a tuma. Ama chuan a lo hriat luk sa tu ni wang chuan sikla zai chu a han chuan kan chewa doi thiam pahnih te ro chuan an hriat ve lo awangin an palta a. An buk ta thluk maya chu vele chuan nata sai le ali sei te chuan an pahnih chuan an lo bo bet ve ngal wata. Myra-i chuan shui nge tha em mai chu ron phor chuak ve in an pahnih chuan an phuar bet ta ni. An thum chu lo hria in la le la nu le sipai then khat te chu churan hmuna chuan an run kal chuak ve ta a. La le la nu ten an hmaah doi thiam pahnih phuar ve a an lo le an bula an fanu Myra-i le a thian te pahnih an lo reng mai chu an run mu chuan mak an ti in thilung zia chu an hri thiam lo tlang hle ni. La chuan Myra-i hnena chuan enge ni hilai hmuna thil thleng hi a zia ka van hre lo ve ti in a han zota. Myra-i chuan heng doi thiam sual tak mai pahnih te hian keimani hi an magic thil tui hmanga min ti na ta chumi hnuwa chuan chumi hmang chuan kan la ram hi min lak sak an tumani ma che an thil tum te ka lo hriat luk sa wang chuan atlai lutuk mai in an ni hi kan man thei ta ni hi ti in apa chu a lo hrila. La chuan Myra-i hnena chuan ani te chuan enga tinge chung thil te chu a hma in min hril ve lo ti in a lo zota. Myra-i chuan ma che ka pa ke chuan hril che ka tumalum ma che ka thu sui ingai thadu tlat lawatin ni kha ti in a lo changa. Myra-i in chutia han chan ta ka chuan lal chu a zak ril ruta hle maya. Myra-i hnena chuan Myra khongai takin min ngai damang che I thu sui ka lo ngai thlak sak du lo che kha ka lo ti sual le der ani ti in ngai dam adil ta a. Myra-i chuan ni lo ve ka pa ngai dam min di la ngai hle nem nangma lama tang chuan I ti dik lo chuang mi a hle nem in thu te ka lo oi lo ve thin buka tin ni chu wang chuan in thiam lo na tur om lo ve eng bo ni che heng doi thiam sual tak mai pahnih te hi zirtir na I han pe phut tiang u ti in apa chu a lo changa. Lal chuan a sipai ho te hnena chuan thu pe in chung doi thiam sual tak mai pahnih te chu le hnuai pin dan thim tak maya chuan khung turin a hril ta ni. Ti chuan veng tu sipai te chuan chung doi thiam pahnih te chu an mana le hnuai pin dan thim tak maya khung tur chuan an hruai ta a. Doi thiam pahnih te chu an thin rim em awang chuan lal vens ila hre ve khopang voina kan chunga I thil ti wang hian kan la ru let ve ngei don che ni ti in an la vau let ve pang panga. Lal fanu Myra-i chuan ni lo ve kadam ve chung chuan chung thil chu a thleng ho lawang ti in a lo chang let ve a. Lal chuan lal fanu Myra-i thian te pahnih nata sai le ali sei te chu chumi tlaya chuan lal ina zanria kil turin a chung ta a. Nata sai le ali sei te bo chuan an chung na chu lom taka lo pomin chumi tlaya chuan lalina chuan zanria tui tak mai chu an kil ho ta ni. Zanria an kil ho lai chuan lal chuan thil ngai tua chua ani ta thuta. Myra-i hnena chuan Myra in sang taka khan kan kal khum chen lum ni eng tin ngei lo kal chua thei ti in a han zot ta hlul maya. Myra-i le a thian te pahnih chuan mu pui lian tak mai in sang atang chuan Myra-i chu a run lak chua thu te fiam thuwa lo so in an lo nui hak khaka. Lal nu po chuan o ani chuan in sang a katan ti le huna cheu chuan nangma ni veng tur cheu in sipai tam takan da nge angai to do na ni chu ti in fiam thu a lo tho zui ve buka. Ti chuan an zawai chuan lim takin an nui ho ta dar dara. Chumi hnuwa chuan Myra-i chu nu le pa thu oi lo le nu le pa te thu sui ngai pui mo lo mi ani le tu ngai lawa.
anu le pa dan chuan an fanune chuna aniangin an tana in nga na tlak le an mahni ti thlamuang tu ni zel chu atum to ni ole ngai thatu du takte in zawai chunga lum thu ka sui le keni po ngai thatu te hi naupang kan nitlang vekin ka jinga kan nu le pa te thu sui hi ngai pui mo thi ni la kan nu le pa te hi min mangai em tu kan ta na thil tha chau du an ya wangin kan te na thil an sui te min jil na te hi ngai pui mo in zom tu ni zel itum thi nang u chutiang ni chuan har san na le buai na tam tak kan pum pelanga pathiang mal som na pu kan dong zel du na ni